Pentecost Programme thlirtute chibai vek ule. Catherine Lallawmpui ka ni a, Mizoram UPC rawngbawlna chanchin thar thlirin i lo ngaithla ang u. General Headquarters hruaitute rawngbawlna lo ngaithla hmasa ila. General Superintendent Rev. Thangliansanga chu October ni 14 zirtawp zan atang khan Bethlehem Vengthlang Kohhran Biakina Rev. PC Parliana te chhungkua Pathian chawimawina ah thuhril rawngbawlna a nei a, Pathian ni zan thleng hian rawngbawlna hi a nei ang. General Secretary Rev. Saienga Sailo chu October ni 14 zirtawp zan atang khan Chanmari West Kohhran PYD Revival Crusade ah rawngbawlna a nei a, Pathian ni zan thleng hian hun a hmang ang. General Treasurer Rev. PB Lalhmuliana chu October ni 15 Inrinni hian Tripura panin a zin chhuak a, Naisingpara Mission School, Khumlung Supervisor Quarters leh Tuikumba-a Kohhran hmunhma te a tlawh ang. General Treasurer hi Upa Lalnuntluanga Chhangte, Mizoram UPC Education Board Chairman in a chawiawm a, October ni 18 thawh leh ni hian Aizawl an lo let leh ang. Mizoram UPC Puipa Committee chu October ni 13, ningani khan Executive Chairman Upa C Lalropianga kaihhruaina hnuaiah an thukhawm a, Kohhran hmalakna tur tul leh pawimawh tak tak sawi hovin Fixed Pay Pastor lakna examination neih hun atan December ni khat 2022 an ruat. Puipa Committee chuan General Assembly Organising Committee hnenah thlengtu puihna cheng nuai nga sanction a remti a. Mamit bial vawng awn zo Preaching Point ding thar hnenah tanpuina sum pek tha an ti bawk. Assembly Centre-a Kohhran hmun hma chu tangkai zawka hman a nih theih nana Master Plan Architect te nen a mumal taka siam a, kum tawp General Assembly-a pho chhuah tha an ti a ni. Heng bakah hian Puipa Committee chuan bial hrang hrang atanga dilna leh rawtna lo lut engemaw zat an ngaihtuah bawk. Mizoram UPC Missions Department rorelna sang General Board chu October ni 12 Nilaini khan Dinthar Kohhran Biakinah neih a ni a. Chairman Upa Andrew Laldingliana'n kaihruaiin Mizoram UPC Puipa ten an ho. General Board ah hian Mizoram UPC Missions Department hmalakna tur agenda pawimawh tak tak chhawp chhuah a sawi ho a ni a. Kum 2023 General Conference neih hun leh neihna hmun tur chu Executive Board ngaihtuah atan an dah. General Missions hmalakna in Missions Field ah biak in sak nan Kohhran chhung tinah cheng 20 theuh khawn an rel a. General Missions Department Chairman, Secretary leh Treasurer te Incumbency Chart siam te, Missions Field a thawktute Transparent Posting, School Session mila kalpui ni se tih te, Central Area chhunga awm Chhattisgarh Field, North Eastern India Area a sawn luh te chu an thurel langsar zual te a ni. Heng bakah hian General Missions Department manual siam that rawtna engemaw zat sawi hovin rorelna sang zawka thlen tur agenda engemaw zat an pass bawk a. Kum 2023 budget atan cheng nuai 279 singkua sangli zanga an pawm bawk a ni. Mizoram UPC General Missions Department hnuaiah hian Mizoram State pawnah area panga awmin field 16 a awm mek a ni. General LAD inkhawmpui lian inbuatsaihna pawh chak taka kalpui mek zel a ni a, inkhawmpui neihna tur pandal pawh sak chhunzawm mek zel niin inkhawmpui thlengtu Sairang bialte chhun leh zanah hnatlangin an bei ngawrh hle a, bial pawn atangin hnatlanga thawk chhuak mi thahnem tak an awm reng bawk. General LAD chuan inkhawmpuiah hian bial tinte flag keng theuh tur leh General hruaitute hnena submit vek turin an ngen a. Inkhawmpui lian pual hian rampum huap chawhngei tawngtai October ni 18 thawh leh ni hian LAD member ten nei theuh turin a hriattir bawk. Mizoram UPC tanpuitu hmeichhe pawl Ladies Auxiliary Department, LAD, te chuan kan inkhawmpui lian vawi 27 na kan hma lawk October ni 21 atanga ni 23 hian Sairangah kan hmang dawn a. He hun rawn hmang tur hian tlang hrang hranga ka LAD member puite thutak leh thlarau lampang beiseia rawn chhim vek turin ka sawm a che u. North Mizoram District inkhawmpui chu September ni 30 atanga October ni 2 chhung khan Chungtlang Kohhran Biakinah neih a ni a. Mizoram UPC General Secretary Rev. Saienga Sailo chuan a hmanpui. Inrinni ah rorel inkhawm an nei a, kum 2023 ah hmuifanga rawngbawltu rawih chhunzawm te, rorelna sang zawka thlen tur, Kohhran hmun ram te tangkai taka hman a nih theih nana hmalak tha an ti a, kum 2023 budget an pass bawk. North Mizoram District inkhawmpuiah hian Rev. H. Laltlan Khuma, Rev. H. Lalrawn Kima, Rev. Saienga Sailo, Rev. C. Lalremsanga leh Tirhkoh Liansangkima ten thuhril rawngbawlna an nei a. Pathianni zanah inkhawmpui hi a tiak a. Kum sangni 23 North Mizoram District inkhawmpui chu Headquarters bialah nghah a ni. North Mizoram District inkhawmpui report a a lan danin, inkhawmpui leh inkhawmpui inkarah hian District chhungah mi thar 70 kohhranah lawm luh an ni. Tuichangral District inkhawmpui chu October ni sarih atanga nikua Pathianni hmang khan Khawbung bial Dungtlang Kohhran Biakin ah tluang taka neih zawh a ni a. Mizoram UPC General Superintendent Rev. Thangliansanga'n a hmanpui. Tuichangral District inkhawmpuiah hian zirtawp zan atangin sermon inkhawm neih a ni a, revival nen hlim taka hman niin Upa Lalbiakmawia'n thuhril rawngbawlna a nei a. Inrinni zanah Pastor Lalhmachhuana, Pathianni chawhmaah General Superintendent Rev. Thangliansanga, Pathianni chawhnuah Pastor K. Lalawmpuia leh Pathianni zanah Pastor Lalhmunthara ten thuhril rawngbawlna an nei bawk. Inrinni ah rorel inkhawm an nei a, kum sangni 23 Tuichangral District inkhawmpui chu Khawzawl Vengtharah nghah a ni. District inkhawmpui thlengtupuihna tihsan te, Kohhran Hlabu Android application a siam tura Literature and Publication Board a thlen te, Sacrament a kan hman thin uaiin hi ram pum huapa inang khata mumal taka hman a nih theih nan General Headquarters in ruahmanna siam rawh se tih te, General Headquarters a thlen tur Mizoram UPC hian Genesis atanga thupuan hrilhfiahna a bu a siam ni se tih te, General Assembly agenda atan upa ordain neih ni rawh se tih te chu Tuichangral District inkhawmpui rorel langsar zual te an ni a, rorelna sang zawka thlen tur danpui kaihhnawih leh agenda eng emaw zat an rel bakah kum 2022 leh kum 2023 District Budget an ruahman bawk a ni. Tuichangral District inkhawmpuiah hian palai an kal tha hle a, riak lut mi 700 chuang awmin inkhawmpui palai zinga upa ber hi Senior Upa Neihliana Vaphai kum 93 mi a ni. Bial chhung rawngbawlna lo ngaihthlak chhunzawm ila. West Phaileng bial Damparengpuia October ni kua Pathianni khan mi thar pali chhungkaw khat chu Kohhran dang atangin Tirhkoh K Laldingngheta'n Mizoram UPC ah a lawm lut. Tirhkoh K Laldingngheta hi Khawthlang District in West Phaileng biala rawngbâwl tura a rawih lai mek a ni. October ni kua Pathianni khan Khawzawl Vengpui bial Kawnzar Kohhranah pawh mi thar panga te chu Mizoram UPC ah lawm luh an ni bawk. Mamit bial Vawngawn Zoah pawh October ni kua Pathianni khan Kohhran dang atangin mi thar pathum Tirhkoh Lalrinnunga'n Mizoram UPC ah a lawm lut bawk. Darchawi bial Sunday School Department chuan October ni riat leh ni kua Pathianni hmang khan Rajdharbara ah Children's Meet an hmang a. He hunah hian mi thar pakhat Hindu sakhua zuitu chu bialtu Pastor A Vanlalpa Rariang chuan Lalpa Isua hmingin baptisma a chantir a, Mizoram UPC ah lawm luh a ni. Sabroom bial Robiram khuaah October ni 10 thawh tan ni khan Hindu sakhua atangin mi thar pathum bialtu Pastor Mahendra Marak chuan Lalpa Isua hmingin tui baptisma a chantir a, Kohhranah lawm luh an ni bawk. Chawlhhmun bial Government Complex Kohhran Biakinn chu October ni riat inrinni khan Pathian hnena hlanna leh hawnna neih a ni a. Mizoram UPC General Secretary Rev. Saienga Sailo chuan he hun hi hmanpuiin Biakinn hi a hawng. Biakinn hawnna hun serh hi Rev. HV Lalzamlova kaihhruaina in Biakinn tualzawlah neih a ni a. General Secretary chuan ribbon chep chatin Government Complex Kohhran Biakinn chu Pathian hnena hlanin a hawng a ni. Kohhran hoten Pathian biakna hun hman chhunzawmin bialtu Pastor-in inkhawm a kaihruai a. Secretary report bakah Building Committee report Upa Andrew Laldingliana hnen atangin ngaihthlak a ni. Government Complex Kohhran Biakinn hawnna inkhawmah hian Rev. Saienga Sailoin thuhril rawngbawlna neiin naupang Sunday School, PYD leh mimal zaithiam ten fakna hla an sa a, tlai lamah Kohhran hoten ruai an chheh nghal a ni. Inrinni zan atangin Revival inkhawm an neih chhunzawm bawk a, General Secretary in thuhril rawngbawlna a nei leh a, Pathianni chawhnu leh zanah bialtu Rev. HV Lalzamlovan rawngbawlna a nei thung a ni. Government Complex Kohhranah hian Pathianni chawhma inkhawmah mi thar panga Kohhran dang atangin bialtu Pastor-in Mizoram UPC ah a lawm lut bawk a ni. Chawlhhmun bial Industry Kohhranah pawh October ni kua Pathianni chawhma khan mi thar pahnih nupa te chu Hindu sakhua atangin Tirhkoh Lalduhsaka'n Mizoram UPC ah a lawm lut bawk. October ni kua Pathianni vek hian North Mualcheng Kohhranah mi thar pakhat chu bialtu Pastor Vanal Ruatan Mizoram UPC ah a lawm lut a, Zemabawk bial Tuirialah mi thar pathum Kohhranah lawm luh an ni bawk. September thla chhung hian bial hrang hrangah member thar za chuang Mizoram UPC-ah lawm luh an ni. Kum 2022 Bilkhawthlir bial LAD inkhawmpui rorelna bawh zuiin Saipum LAD te chuan tualchhung tin inkan tawnna hun October ninga nilai ni zan khan neiin North Chawnpui Kohhran te an tlawh a. Pathian biak hona hun tha tak an hmang a, Lalparmawii leh Laldawngliani Saipum Kohhran LAD te chuan he hunah hian thuhril rawngbawlna an nei a ni. Bilkhawthlir bial hruaitute chuan October ni riat leh nikua inrinni zan leh Pathianni zan hmang khan an bial chhung North Chawnpui, Saiphai leh Hmarveng Kohhran te tlawhin hun an hmang a, tualchhung Kohhran ten an hlut hle. Bilkhawthlir bial hruaitute hian hun remchang hmasa berah Saipum, Buhchangphai, Kualmawi leh Dawrveng Kohhran te an tlawh leh dawn a ni. Churachandpur Bial Missions Department inkhawmpui vawi sawmparukna chu October ni sarih atanga Nikua Pathian ni hmang khan Rengkai Kohhran Biakinah neih a ni a, revival nen hlim taka hman a ni. Inkhawmpuiah hian Upa Lalvul Lian Jaute, District Chairman, Tual Upa Lian Tin Lal, Bial Missions Department Secretary, Bialtu Pastor Alex Thangrolian leh Pastor Vanlalfela Saikawt bialtute chuan thuhril rawngbawlna an nei a ni. Churachandpur Bial Missions Department inkhawmpui rorelna chuan kum 2023 inkhawmpui chu El Mualhawi Phai Kohhranah an nghat a. District hruaitute tour neih chhunzawm te, kum 2023 ah luan chhuah te an rel a, kum 2023 budget an ruahman bawk. Inkhawmpui hi Pathian nizan khan a tiak a ni. Haflong Bial Headquarters Mualhawiah October ni khat atanga ni sawm chhung khan Revival inkhawmpui neih a ni a, Upa ke ram nghing lova Champhai Zote hovin Upa hminga buk van nei VL Thlangdika, Tuikual Aizawl leh Parte-i Kolasib te chuan an hmanpui a. Revival inkhawmpuiah hian Upa ke ram nghing lova chu Speaker niin a hnen atang hian Pathian thuchah ngaihthlak a ni a. He hunah hian Lalpa Isua hminga tihdam rawngbawlna Parte-in a nei thin bawk a ni. Revival inkhawmpui hlimna kal zelah hian October ni kua Pathian ni khan hun lawmawma te chhungkua chuan Pathian chawimawina an neih chhunzawm bawk a, Haflong bial Revival inkhawmpui chu hlim leh tluang taka hman zawh a ni. Thingsai bial Sunday School Department inkhawmpui chu October ni sarih atanga ni kua Pathian ni hmang khan Thingsai Kohhran Biak Inah hman a ni a. Inkhawmpuiah hian Sunday School naupang ten thu leh hla hmanga intihsiakna neiin Pathianni zan thleng khan revival nen tluang taka neih a ni. Thingsai Bial Sunday School Department kum 2023 inkhawmpui chu Thingsai Kohhranah bawk nghah leh a ni. Kolasib Diakkawn Bial chuan October ni riat Inrinni zan atang khan New Builum Preaching Point-ah revival inkhawmpui an nei a. Bialtu Rev. PC Laltanpuia'n Pathian biak inkhawm kaihruaiin Tirhkoh Lalbiak Ni-a Gideon Revival Team Speaker chuan he hunah hian thuhril rawngbawlna a nei. Kolasib Diakkawn Bial Revival inkhawmpui hi Kohhran hoten an hlut hle a, bial chhung bakah bial pawn atangin chhimtu an thahnemin Thlarau Thianghlim Baptisma chang thar mi engemaw zat an awm bawk a, Pathianni zan khan a tiak a ni. October ni 13 ni ngan ni zan khan Kolasib Diakkawn bial New Builumah mi thar pali chhungkaw khat te chu Upa C Lalthanmawia, Kolasib Diakkawn bial Chairman chuan Mizoram UPC ah a lawm lut a ni. Barak Valley bial an khasuaah October ni riat inrinni khan Bial Sunday School Department chuan seminar an nei a, Tirhkoh Chaw Lalhmingmuana, Chairman, General Sunday School Department chuan a hmanpui. Seminar-ah hian Barak Valley bial chhunga tual chhung tin naupang leh puitling Sunday School zirtirtu leh bial hruaitute an vaiin mi 50 an tel a. He hunah hian Tirhkoh Chaw Lalhmingmuana chu resource person niin kalkhawmten hlawkthlak an ti hle a ni. Headquarters bial PYD Board chu October ni 11 thawh leh nizan khan thukhawmin General PYD inkhawmpui lian neih zawh tak thlir letna te an nei a. Headquarters bial PYD in mawhphurhna an neih Water and Sanitation hneh taka an thawk thei chu lawmawm an ti hle a, tlawmngaia thawk chhuak te chungah lawmthu an sawi a ni. Headquarters bial PYD chuan inkhawmpui lian neih chhunga bungrua an hman. Sorkar department atanga dustbin an hmuh te chu Assembly Centre property atan an hlan nghal bawk a ni. Headquarters bial Missions Department hmalakna in bial chhung kohhran tinah seminar neih a ni a. He hun hi bialtu Rev. H. Lalrawnkima'n hmanpuiin resource person a ni a. Thuthlung humhalhna tih thupui zir hovin tualchhung tin ten an hlutin hlawkthlak an ti hle a ni. Awle, khati zawng kha tunkar chhunga Mizoram UPC rawngbawlna chanchin thar kan thlir leh ngaihthlak ho theih te chu a ni e.